Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavain vawiin June ni thum kum 2026 Nilaini kan thlen hian chibai kan buk cheu ni. Khawngaih takin video hi like leh hype tih kha min lo hmehsak hram hram turin inzavaiin kan sawm bawk che u a ni e. Tun tum kan video ah chuanin Muscatin, USA, Iowa state ah tualthahna rapthlak tak mai thleng pa nunrawng em em maina a fate leh a nupui paruk lai mai rawng takin a that a. A hnua silaia a inkahlum chungchang hi kan rawn tarlang dawn a ni. Chutih rual chuan ram dang chanchin ang chi te rawn tarlan hi thenkhat chuan in duh lo va, in ngaina vak lo tih pawh kan hria. Engpawh ni sela Mizoram chhung vanduaina thleng te kan report lem lo a nih chuan chanchin tha, chanchin lawmawm lamah ngaithiam tlang mai turin thlirtu te pawh kan sawm cheu a, a bul atanga a tawp thlenga thlir a ngaithla turin kan sawm che u a ni e. Awle, in ngaithla tan teh ang. June, nikhat kum 2026, thawhtan ni kan hman liam tak. Chhun lai dar 12 velah khan Muscatine, Iowa State, USA chuan tualthahna rapthlak tak mai a thleng a. Hetah hian kum 52 mi chuan a nupui leh a fate paruk lai mai hi rawng takin a kap hlum a ni. A hnuah hianin amah leh amah ngei pawh hi a inkap hlum zui leh ta a ni a. He tualthahna rapthlak tak mai thlen chungchangah hian police hnuchhuitu lamte chuan Chhungkua inrem lohna, inghirnghona inhmuh thiam lohna lian tak avanga he tualthahna rapthlak tak hi thleng ta nia an hriat thu tarlan a ni bawk a ni. Tualthattu hi Ryan Willis MC Farland kum 52 mi a ni a. Muscatine, Iowa, USA state pakhat khua cheng a ni a. Hetah hian criminal case pawh nei tawh a nih thu police report lamah hian sawi a ni bawk a ni. Kan tarlan tak ang khanin June ni khat kum 2026, thawhtan ni chhunlai dar 12 leh 12 leh a chanve inkar velah khan 210 Park Avenue ah hian silai puak thawm a awm thu police lam te hian report an dawng a, rang takin police lam te hian a hmun lam an pan zui ta a ni. A hmun an thlen hian building pakhatah hianin ruang pali lai mai lo let reng hi police in an hmuh nghal thu sawi a ni a. Heta mitthi ruang pali lai mai an hmuh te hi Ryan Willis MC Farland, a nupui leh a fate an ni tih hriat nghal a ni a. 1509 Mill Street lampangah hianin silai puak thawm awm tel ve bawk avangin police ten helam hi an chhui zuiin an bawh zui leh nghal a. Building dangah hianin an va luhnak chuan pa pakhat ruang lo let reng mai silaia kahhlum tih hriat tak hi an hmu zui nghal a ni. He report thlen chu chungchangah hian Park Avenue lama police lam te an buai lai hian he report hi dawn zui a nih thu report lamah hi chuan tarlan a ni. Tichuan 808 Grandview Avenue lamah hian silai puak thawm awm ve tho vangin helam pawh hi police lam te hian an pan zui a, heti lai hi metal workshop lampang a ni a, tualthattu nunrawng em em mai hian he workshop lamah hianin an chhungkhat te a va luh khung leh a va luh chilh leh tih hriat a ni a. Police te an va thlen hi chuanin he workshop chhungah hian patling pakhat silai kahhlum ruang lo let reng mai hi an hmu zui bawk a ni. He tualthattu nunrawng tak mai hian hetinga tualthahna rapthlak tak mai te a tih zawh fel hnuah hian a insaseng a, a pil bo zui ta a ni. Hetah hian police lam te hian ngawrh takin an chhui zui nghal a, drone te leh tin hmanrua chi hrang hrang hmang ten a kalna lam hriat zui tumin hma an la zui nghal ta a. Tichuanin Drone hmanga an zawn chiam hnuah hian Mississippi lamah hian a kal tih hriat a ni zui ta a. Tichuan trail pedestrian bridge bulah hian police lam te hian an va nang ching a, an um pha zui ta a ni. Tichuanin police lam te hian hetia an din hual lai hianin he tualthattu nunrawng tak mai hian a silai a chuh thut a, amah leh amah a inkap a. Rang takin hospital lam panpui ni mahsela a nun hi chhan theih a ni ta lo niin report thenkhatah hian tarlan a ni a. Hei a rinawm tawk viau pawn a lang bawk a ni. Chutih rual chuan report thenkhatah erawh hi chuanin ani Fairland tualthattu nunrawng tak mai hi silai nen a lo tang a, police te nen hian rei lo te inkah buaina a thleng ni awmin tarlan a ni a. Hetah hian police lam hian an kap fuh ni awmin sawi a ni thung a. Amaherawh chu report rintlak zawng zawng erawh hi chuan amah leh amah a inkap a, police ten hetia an va nang ching a, hetia an hual beh lai hian amah leh amah a inkap ta ni awmin an tarlang vek thung a ni. Awle, he tualthahna rapthlak tak maia mitthi te hi an hming leh an kum te an nihna kimchang hi a tlangpui in tarlang ve thuak thuak teh ang. Lesa, ani hi kum 51 a ni a, Lesa MC Farland a ni a, MC Farland-a nupui tihna a nih chu. A pahnihna hian Dakota Uilaw, ani hi kum 31 a ni a, tualthattu nunrawng tak mai fapa a ni. Pakhat leh hi Austin Harris a ni a, ani hi kum 24 chauha upa a ni a, a fapa pakhat a ni. Tichuan a fanu Riley MC Farland kum 20 mi lek pawh hi he tualthattu nun rawng tak mai hian a zu a chuang lo va, a that ve bawk a ni. Tichuan pakhat leh hi Mark MC Farland a ni a, kum 16 chauha upa niin zirlai naupang a ni a, ani pawh hi rawng takin tiang hian pa ber hian a kap hlum bawk a ni. Ryan MC Farland Junior a ni hi kum 13 mi niin school a zirlai a ni a, ti hian a that tel bawk a ni. He tualthahna rapthlak tak mai hi police lam te chuan family annihilation, he chhungkua thah mang vek tih rem vek tumna nia an hriat thu an sawi a. Tunah hian police lam te hian he case hi an la chhui zo lo va, ngawrh leh chik takin chhui zui zel a ni a, a hmanrua chi hrang hrang atang te hianin thei ang angin tunah hianin hnute chhui zui zel a ni bawk a ni. He tualthahna hi a rawngin a rapthlak hle mai a, police lam te hian theihtawpin an chhui a, chanchinbu lam te news rin tlak tak tak te khan keu kual a, update thar tak hi hmuh tur awm rih lo khawp mai a silai hmanrua te eng nge a hman tin he tualthahna hi eng nge a irhchhuah dan tak te leh a in up dan te He mai piah lamah hian a inbuatsaih dan chi te pawh hi kan zawng kual ngial a, update tak hi ka la hmuh loh vangin thlirtu leh ngaithlatute famkim tawk lo nih pawn inhriatthiamna kan han dil a. Tichuan kan tarlan tawh ang khan MC Farland tualthattu nunrawng tak mai hi eng nge criminal case khatiang chi te pawh lo nei tawh lo awrh tawh kha a ni a. Tichuanin he tualthahna thleng chungchangah hian an chhungkua hi member sawm dawn lai mai an ni a, a nupui leh a fanu pakhat leh A fapa te pali tiang khanin rawng takin a that a, tichuan police lam report ah hi chuan heng tual thahna thleng mitthi te chungchangah hian hmanrua danga inthahna khatiang chi awm lovin silai hmanga thah vek nia a lan thu hi an tarlang a, kan sawi tawh ang khan police ten an nang ching a, amah ngei pawh kha tiang khan a inkap hlum zui ta a, amaherawh chu a silai hman te tak pawh hi report ah hian chiang taka tarlan a la awm chiah lo a ni. A fapa la dam chhun Jonathan MC Farland chuanin he tualthahna rapthlak tak mai thleng chungchangah hian tualthattu rawng taka che leh a nu leh a unaute rawng taka thattu chu mi eng ang pawh ni sela a pa a nih avangin a lainat a, a hmangaih thu a sawi a. An chunga thil thleng chu pawm leh awi harsa a tih thu leh mumang ang ruai nia a hriat thu a sawi chhuak hial a ni. Anthonio Keys, Muscatine Police Chief chuanin he tualthahna thleng chungchanga tualthattu chungchang a sawina hian criminal case te pawh lo nei tawh a nih thu a tarlang a. Tin, hei mai bakah hian Muscatine court lamin an thu chhuah hianin an tarlan danin kum 2011 ah khan he tualthattu nunrawng tak mai hi naupang thihna chungchanga thubuai a lo awrh tawh thu leh kum 2012 ah khan naupang nasa taka nghaisak leh ngaihthah chungchanga thubuai lo awrh tawhin thiam loh chantir a lo nih tawh thu hi tarlan a ni. Tichuan amah hi sul hnu dang mawi lo tak mai te pawh lo nei tawhin lirthei hralh tura an tih ang chi lo khawih chhiat lo khawih hmelhem chungchangah te leh tin midang sawm vel lai mai te sum leh pai te dik lo tak maia chhusak thubuai te pawh lo awrh tawhin hetain thiam loh a lo chang tawh US dollar singa leh sangriat lai zangna dawmna chawi tur hian court pawhin hremna a lo pe hial tawh a ni. Chutiang khawpa sul hnu tha lo lo nei tawh thin chu a ni. Tichuan heng mitthi te tun thleng hianin vui an la nih loh thu report lamah hi chuan tarlan a ni a, tichuanin an ruang te zir chian turin tiang hianin lak an nia engtikah nge an ni hi vui an nih dawn tih report lamah hi chuan chian a la nih loh thu tarlan a ni bawk a ni. Awle khati chuan kha he thil thleng rapthlak tak chungchanga report tlangpui kan siam theih chu ni sela, update deuh hlek te kan zawng a, amaherawh chu duhthusam awm lo vangin khati zawng kha kan hmuh theih chu a ni mai a. Thlitu leh ngaithlatute pawn duh khawp loh kan nei mai thei a, in hriatthiamna kan han dil a ni e. Hetiang tualthahna rapthlak tak tak te hi ram dangah thleng thin a, kan ramah pawh hian tualthahna rapthlak tak tak a thleng cham chi mai. Heng atang te pawh hianin Zofa te, Kristian te kan lo inzir leh kan lo inven lawk theihna tur thil tam tak a awm theih ngei kan ring a, kan tarlang a ni e. Awle tunah chuan excise lam thuchhuak red card chungchang kha tawi tein an sawi veng a tichuanin sawi zui pawh kan tum leh hlak turah ngai ta ila a tha awm e. Tin, in ngaihdan te pawh comments lamah sawi ve turin kan sawm cheu ni. Awle kan hriat tlan angin damlohna avanga a mamawh thlung ang te tan ti mai teh ang excise department lam chuanin he red card zu kawl emaw in emaw phalna kha kha pek chhuah theih a nih dawn thun rawn tarlang ta a ni a. Thenkhat chu hlimin kan nui vur vur awm ang e aw tih te pawh Dil thu an dang a ni. Awle khalai kha chu fiamthu ni ta sela, kan hriatlan angin zun kan han chuang kai chho ta a, tah chuan exercise lam hian thuchhuah an rawn siam ta ta chuanin. Damlohna, hrisel lohna avanga zu loh theih lova inngai ang chi te, damdawi atana hman ngai te ti ta ila a dik deuh ber awm e. Chung mite tan chuan zu kawl leh a inphalna khami kha red card kha pek chhuah theih dil theih a nih dawn tak thu an rawn tarlang a. Tah chuanin a dilna form hi cheng sawm ngaiin lak chhuah theih a ni a. Tichuan permit hi kum khat atan cheng sang nga a ni a. Hei hi kum khat atan chauh a ni a. Kum a lo her chhuak leh a nih chuanin kha kha renew zel kha ngai ni awm tak a ni. Tichuanin Commissioner ih Excise Khatla Aizawl ah te leh tin District ih Excise Office hrang hrang ah te khan hei hi dilna form kha lak chhuah a dil thei a ni tih lai kha kan tarlang ve ni sela. Chutih rual chuanin pawimawh tak mai chu hemi dil theih chungchangah hian doctor ten hrisel lohna dam lohna avanga a mamawh te an hriatpui khatiang chi chauh tan khan dil thei a ni tih hi Dan lam hemi chanchinah hi chuan tarlan a ni tih lai kha kan sawi ve lawk ni ta se a tha awm e. Awle eng pawh ni sela hetilai sorkarin a kalpui hi keina tha ka tih leh tih loh kha awmzia a ni lo va, sawi pawh ka tum teh vak lo a, min dam lohna te hrisel lohna te an nei a, loh theih lohna avanga khang kha in a tul a, doctor in an tan a pawimawh a ni a tih nih chuanin tuina kan dan theih ni turah kan ngai lo va, a tha viau mai a tih kha ka rilruah chuan a awm a ni. Chutih rual chuanin thil pakhat han sawi ve mai mai kan duh chu Hemi a permit fee a cheng sanga hi chu a sang mah mai maw tih kha ka rilru a awm a, a nihna chuan damlohna te harsatna tuar a tawk te kha zu leh a kaihhnuai te pawh a niang a tin damlohna avanga mamawh ngawih ngawih ang chi te kha mi hausa tak tak kha an ni vek dawn lo tih kha thil chiang sa niin kan hria a, rethei zawk te harsa zawk te pawh khami dinhmun a ding mamawh tak tak kha an awm ve thei tho niin ka hria a, chuvang chuan hei chu a sang mah mai maw tih kha ka rilruah chuan a awm ve deuh hlek a, chutih rual chuanin kan hriatlan angin zu khapna ram kan ni a, chuvang chuanin zu khapna ramah ah danina hetianga phalna red card dil theihna ang te lo siam pawh ni sela, hniam lutuka lo siam kha chu a dik lo vek an lo ti nih pawn a awm tho mai tih te chu ka rilruah chuan an awm ve a ni. Awle eng pawh ni sela, ni hei kan ram hi kan hriat tlan angin zu khapna ram kan ni a, tah chuanin ih khawvelah hian mi tam takin an ti thin a, zu khap tumtute hi eng ram mah an hlawhtling tak tak ngai lo tih hi an thusawi a ni a, hei hi ka pawm khawp mai. Chutih rual chuan kan ram dinhmun bik chungchang hi keiman an sawi zui ve hlak kan duh a, chu chu red card lam kha ka sawi tum a ni tawh lo va, zu khapna dan chungchang hi kan ram hian kan thatpui nge? Kan thatpui lo tih lai hi ngaihtuahna ti kal thui em em mai chu a ni a. Rilru pakhata lo lang chu kan ramah hianin zu kan khap a, tah chuan zu tha a ti vang em em mai a. Tah chuanin mi thil ti thei deuh te leh tin dan pawisa lo tu ten zu rak zu kan tih te an siam a. Tin chu mai bakah chuan mi hausa leh thil ti thei zawk te officer leh khaw khatah pawh mi rawn kai chin ten a sen chi kan tih te zu tha te an chawl hut hiau hiau a an in a. Tah chuan yma a ni emaw excise a ni emaw kan man tak tak ngam lo tih te pawh hian Kan sawi fo thin a, a dikna lai te pawh a awm ni turah kan ngai a. Kan ram chhungah hianin eh zu leh a kaihhnuai dan bawhchhetute kan man ang chi reng reng te emaw, tin kan hrem te emaw, kan ensan te emaw, NGO a ni emaw, Excise Department a ni emaw, Police Department a ni emaw, heng tam tak han ngaihtuah hian za a sawmkua chho daih tur hi chu mi rethei zawk te, daikil kara mi zawk te, in ve tawk tawk te, khatiang kha kan ni tlangpui em tih hi rilru a awm a. Tah chuan mi hausa kan tih te, Khawkhata parawn kan tih te officer te hi za a sawm pawh kan man zingah hian an awm pawh ka ring lo a ni. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, chuvang chuan mi hausa leh rethei te nasa taka thliartu a nihna lai awmin kan hria. Zu han khap bur mai te, zu khapna han lek kawh te. Tin chu mai bakah chuan kan sawi tak angin mi hausa te chuan an duh duhin a sen chi zu tha te an chaw lut thei a, chutih rual chuan an tan pawh a ti to hle ni chuan A lang tho bawk a ni. Amarawh chu chutah chuan ka rilru awm kan sawi duh tak zawk chu mi hausa te chuan zu tha ten in thei a mahse in ngei ngei ngai in lo thei lo ang che kha kan ram an tam em em a, chung te chuan zu tha tawk lo an in phah fo a, aa to zawk te pawn an in phah ni te pawh hian kan hria ti lai hi a pawi ka ti hle mai heti lai hi siam that dan kawng chu awm se a van tha em aw tih hi ka rilruah chuan a awm ve deuh hlek thin a ni. Chutih rual chuanin kan ram dinhmun kan hria a. Ruihhlo leh a kaihhnawih ten kan ram a tihchhiat zia te, chhungkua a tihchhiat zia te, vantlang khawtlang nun a tih ralṭit zia te, a tihchhiat zia te kan hre vek mai a. A nihna takah chuanin kan ṭhalai rual te an han rui a, pawisak engmah an nei lova, tharum thawh, tualthah khatiang thlenga a hluar tak dan zawng zawng te pawh hi kan hmu a, kan hriat tlan vek ni te pawh hian kan hria a. Chuvang chuan heng te kan zir leh kan ngaihtuah neuh neuh te, chhungkua a tihkehsawm dan te, nupa nun a tihhrawm dan te, Fahrah a siam tak dan zawng zawng te, chu mai bakah chuan pa in emaw nu in emaw zu ngawlh an vei a, an tu leh an fate ei ai ai a, zu Man atana sum leh pai an sen ral a ngaih tak avanga an tu leh fate rethei ngawih ngawih chhuanchhama awm ta te chanchin han ngaihtuah neuh neuh hi chuanin kan ramah hi chuanin zu hi thla a zalen rual chu a va ni lo tak em tih te chu rilruah chuan a lang ve tho bawk a ni. Eng pawh ni ta sela ka rilru tak takah chuan zu zawrh pawh hianin eh nge zu thla zalen deuh pawh hian thatna tam tak a nei anga eh mi harsa zawk te mi rethei zawk te leh tin mi hausa te kar khi tam tak te pawh hi a siam phui deuh chuan ka ring a tin chu mai bakah chuan mi rethei te te zawk te pawn zu tha zawk te man tlawm zawk te pawn an in theih phah in kan ring a tin zu chhe in kan han tih ang chi te tiang te pawh hi an bo phah ve ngei chu kan ring a chutih rual chuanin umm kan khap lo a kan hlip anih chuanin kan tawrhna hi hei ai hian a nasa ang em tih hi zir tham leh chik ngai tak mai chu a ni bawkin kan hria a. Engpawh ni rawh se a tawp berah chuan kan thil tih apiang mai hi chhungkua nghawng thei thil a nih vek si chuanin engmah hi thil tha tak tak a awm lo ni te pawh hian kan hria a. Chuvang chuan nu leh pa kan ni a, zu kan indawn hian ngaihtuahna thiang tak hmang thei vek kan nih tawh avangin kan chhungkua a nghing a nghawng ang em? Ka in emaw ka in lo emaw hianin enge kan chhungkaw tan rah tha a nih? Enge a hrin chhuah tih lai hi kan ngaihtuah ngam a tul tak zet zetin kan hria a. Tah chuan mi tam tak te hi chuanin zu hi thlah zalen ta pawh ni ila chhungkua buaina thlen khawpa zu in nasai chu kan awm dawn tih hi a chiang sa reng ni te pawh hian kan hria a. Tuna zu hetianga khuahkhirh a ni chung pawh hianin chhungkua buaina thlen map map khawpa zu in hi kan tam em mai. Chuvang chuanin a tawp berah kan sawi duh chu kan tih apiang hi kan chhungkaw tan lo ni sela zu a ni emaw Eng thil pawh lo ti ta ni ila chhungkua keh darhna tur te, kan tu leh fate hrawm tawrhna tur ang chi te hi kan tih loh phawt mai hi kan ram leh hnam kan chhungkaw tan hi chuan a tha a him ber a ni tih lai te pawh hi kan sawi belh deuh duah ni se tha awm e. Awle video min thlir sak a inzavai chungah ka lawm e.